Khowela changkang zela thiamna sang tial ral thum lo main tlan sin an na sa zel bok khovel ram hausa piang in ral thum lo wa tran an la na sai moti mai turani an ma ni ram venan mai du to lovin midang be na ngai poa be thei tura duan an ching tial bok America hi khovel police in ngain a real rem lo zong te chu a rek mi maya chu tiang rengot chungai thei bik lovin ram dang point ral thum tra pui an siam chuk ve zelani tulai khovel kan thlir chuan khovel pui mit chu chaina chunga furhup mai nei hi China in South China Sea ram dang aneka chimlama India neka Russia nen po ram riboyen nei rengbok he China ram hian enge mo hatum niang ti chu khovel thlir ron ani coronavirus siam chuak tua pu in company lian tam takin China an chu san bok ani hi amai ro chu tun malam han thlirila Saddam Hussein te Egypt hruai tu Anwar Sadat te Gaddafi te ang po kha USA hian Middle East an thunun du wain khovel ma do tin an lo hek an reng mai lo mo chu tiang chuan China po hi athang nu chaklu tuk tur dannan USA hian boruak asiam ani mai lo mo chu zong mizo te hi chuan kan ring lo hlomin arinom ase tunge riang le ole khovel thona changkang berber 5th generation kan ti heng F22 F35 Su57 le Z20 te hi tundin hmuna ai thlanom anom chuang bik mi lo amai ro chu pathian thil siam meu mihring te po kumsom sari air or chau daya siam kan nia thlathum meu po thisena thla meu po thisena ala changdon ani si chuan he mihring siam mai hi chuan that to lo na anga leng te churin thei ome heng thona kan soi ho te hi stealth an ni in mel maradar poina man mai theilo tura duan an ni hlom na a mai ro chu za em chuan an hlotling lo te ani chu ba ka khovel thiam na asang chho ve zela ke ni riat ve pha lo tam tak an mu chu ring tabokila chung ang man ru tha a thuam zel ti changlun chu khovel ram ro puite in tlan siang na ani mio wangin a ai tha siam du na kha lo lian zela man son lo chuan midang in man son a wangin an hnung tol ti na ani zel don ani chu wang chuan khovel ram ro pui tak ten tun din mura thona changkang tak an lo siam chuak ta chung ho te chu kan thlir ho don ani 6th generation jet fighter ta chu tun din muna la siam chu lo ma se kum sang ni somthum chho hi chuan jet fighter thar kan mu teu don ti lo hrelok taila sumi atana ram tam tak ram thil ti thei tak tena ma an lak na thlir ho kan tum don ani future combat air system France Germany le Spain tang rualin an thona thla tura tana ma an lak na chu future combat air system ti ania kum sang ni somlia chuan thona changkang tak Rafale Typhoon le F-18 Hornet te hi an thlak thei tura ngai ani kum sang ni som ni panga hi chuan thlo tir china kum sang ni somlia chuan service tir tumania Dassault company le Airbus company chu abul tumtu berni in company then khaten an puidon bok MiG-41 kumsang ni somthum vela chuan Russia hian he MiG-41 hi service tir manan tuma 6th generation dang ang bok install ani le dona wansang tak metal singli sanga sang space hai thuaka po thlok thei tura duan ni in darkar khata kilometer sang thum zaruk som sari panga vela chak tu at thlok thei tura duan ani air to air missile then khat aina thlok chak don ti na ni chu BAE Tempest he thlona hi UK in Euro Typhoon thlakna na an siam tu mek nakal mek ania kumsang ni somthum panga chuan pe man tumani pilot ngai lo khal tum le om lo chia siam tum nin a thlo chak dong turpo darkar khata mel sang li laia chaka thlok man tura be sen in Italy le Sweden in an zom velea India le Japan po telve tura soman ni bok se chuan FAXX program akal pui meka tunan thona changkang tak te thana tan hian kumsang ni somthum chawa chuan thona tharlam man ariru gani heng thona te hi tunlai mi te ai thlok la thei tur le thlok chak te tur duan ania chuba laser manga thuam ni in heng laser te hian heng missile le thona po ati che thei don ani tin thui tak tum hun ngai to lovin vertical landing te ti thei tur duan ani don boka mihring khal ngai lo chi te po siam tum ni in he program hi a hlo tlin chho ngei rin ani